tun chum video a chuan movie mu nom le danglam tak mai Hamara Desh kut chuak ngat flight JL50 ti hi thira ngai thak hona hun ilaw nei liang umyang kumsang khazakwa somriat palikumani a flight JL50 chu Kolkata airport ta changa thok chuakin reivak lo nu wansanga an thlo mek lai chuan base sei lo thil tong ta thutin leilama changa biak po thei to lova omzuin nu chui zui tur ei omlowin chu thlo na chu abo ani ta der maile kha mini changkhan flight JL50 chungchang engma khongia om daman lo omem khongia tlak ti takngial po hi shat zui tur a om to ei lo bokani flight JL50 bawa changkhan kumsom thum panga zetliam to in kumsang ni som pakwa alawin her chuak der to nikhat chu West Bengal state chunga thingtlang kho pakhat lava antia chuan thok le khata anlu chung zon deuh maya chuan thona lian tak chu ron thlok ruaw ruawin naupang infiam hoin hok dak taka an zui nu chuan an pia deuh loka tlanga chuan atla ti an ba muta Kolkata khopui lama chuan pa pakhat Santanu ti mingpu chuan TV a news report chuak chulo enin reporter chuan commercial thona mi poimo le langsar tak phurnwal tu flight AO26 chu wansanga abo thule hijack ani nge arin thua puang chumi nu chuan Santanu chu athona Central Bureau of Investigation CBI hun puilama kalin ani hi CBI officer ani bokani chu thlona bo chui zui tur le enfia tura thlona tlak na hmun nia an soilam chu atho pui pali achian chatak ni bok garanga nen chuan pan ngalin chu mi hmuna lo thleng masa sipai ho tu te nen chuan in bia in anni chuan thil omzia an lo shil shanga zungzung sipai pa chuan mi pahni ti lo mi chuang zong te chu an thivek tu ani dam chuak pahni zinga pakhat chu meiche pilot ni in pakhat zok ero passenger na ran ve mai ni in alang tin thlona kha atlak ma a hijack ni nge in alang bok tin thilmak em mai bok chu khang dam chuak mi pahni te ti lo passenger le crew thi te ho ruang chu an choi vek to ani ati an pathum chuan thlona tlak na hmun lama kaltuma in buat se ngalin nima sela sipai pa bok chuan thilmak u chuak le oi omlo tak she chuak le in CBI officer te bula chuan he thlona tla hi tuna thlona bomek flight AO26 hini haulawin kumsom thum pangaliam ta kumsang khazagwa somriat palikuma thlona bo flight JL50 zokha ani atita heu maile chu vele sin chu kumsang khazagwa somriat palikuma ronkir le in Kolkata khopuya pilot lar le thiam tak bihu chu ron langin anun man mek chu mitam takte du thu sam ni mai oma fam kim ni in alang na chatak nein a hlo po sang fu a chung ko nuam le duom tak nei bokin a ma hun po eng viau hetiang khopa nu nom tak nei hinima se a mel en eroin bihu chu a hlim mol silo anu chuan a hun kal to a thil thleng te chu thehila malam pan turin a fui mol eng thil tak chu tongang imo sin chu tun huna ron kir le in bihu po damdo in lama en kol mek ni in ani hi kumsang khazakwa somriat palikuma thlok chuak to flight JL50 a chuang mi pahni dam chuak zinga pakhat zok nge chu ani bokani nu chui na thokin CBI officer Santanu po thingtlang kho pakhata kalin zirna in pakhata an physics professor Dr. Subroto Das chu avamu Santanu chuan bia in kumsang khazakwa somriat palikuma thlona thlok chuak le bozui mak flight JL50 tun naya chumve chia hian seat pakhata ola chu seat ol chu nangma buk nge hi ani ti kan she chuak to bukani ati chuan Dr. Das chu phok taka mengin angoi deuh wang nu chuan arei to lutuka ka she chuak zo to lo ti in achang fel then ma se maktak main ina ho nu chuan document le thalak hlui eng mote chu hai chuakin a hal zui tamak maile a che dan hian thlona chet swal chana khan engemo shiat le hlauruk em ane ti chu atilang chiang hle ome
news lama po helpol ABA te chuan flight AO26 chu an hijack thute mi chuang te chu him le zalen taka an theinan an aya chuan an how to ba ber sarkar lamina an man mek partho majumber ni rei lo te nuwa ti hlum an tum chu chwa zalen ve tura an phut thute puanzar anita ni rei vak lo nuwa chuan bihu po in ni khwa ron sheve to in santanu chuan zona azot ngal de umol thlona chet swal dan chu a masabera zotin bihu chuan nidang ang bokin thlona chu tlaidar thuma thlok chuakin kan thlo chu achanga minute som chung vel phe chu engma har satna kan tok lem lo ma se thok le khata passenger zinga pakhat chu cockpit chunga ron lutin co-pilot chu aron vitlum zui tamai ke chu min vo zuin min thunun atum ngala ka zo tur kong te po min shil uluk le a ma se ka zom ma hawin khom dan chu ron danglam ta thutin kan buai zo ta vek maya leya kan tla zui ta ni ti na soi santanuan ani le thlona thlo chwa hun le kum min shil theyem ati chuan bihu chuan rang takin kolkata airport ta changin kumsang khazakwa somriat paliya ti in achang thuai santanu chuan athu soi chu oi baulawin dot soi mang mai ni e ti in kumsang ni som pakwa dai ani to thua shil chuan bihu hlei chu makti berbera ala tang zui bihu thu soi te chu an dik rengem ti chianan an chena in hluilama te chuan kalin abul vela cheng ho chu bihu le achung kwa te chungchang azo chan ta pop mai hun le ni te aral nemlu lai to ema wangin tu te wak ma in an lo she to hlum lo le ngal an vanesiamin nu patwa khat bihu te chung kwa shechiang em tu te chu mufu hlawin an ni chuan bihu kha chu pilot lar le mingthang ve tak chen ani a ma se ngai zong lungrun taka ane nu khan anun chu adanglam ta dorani anin nei ma hawa changa railok ngalin angai zong pala chu maktak main abora zui dai mai le ngala bihu la chuan anaw pai chu thisa in ashing zui boknen athil ton te khan an ngong zui na ta em mai po a ngai o hlei thei ta me ulawani ti in bihu thalak hluite chu an entir vel santanu chuan damdoi ina bihu le thalaka a mei chemu te chuan danglam na engma an nei lo ti mu in mak ativiau chuti rual ero in time travel ti vel oi ngai baulo tu santanu chuan thil thleng ni o malang chu ala oi thei chuang lo CBI mun puilama kirle in flight JL50 black box recording te chu uluk taka ngai thla in bihu soi ang chia khan passenger pakhat chu cockpit chunga lutin co-pilot athat ti po alang chiang vek ani le he black box record ni le thla hi min shil theyem ati chuan azo pa chuan august ni somni pathum kumsang khazakwa somriat paliani e ti in achang le chat box si black box recording te chu ti danglam thei an ni lawani ti shechiang tu santanu chuan mak ativiau oi lo sate ma se time travel chu atheng ngei ni in achiang ta viau bukani lelama flight JL50 achanga dam chuak pakhat zok mitra po in ni khwa ron sheve to in aron har chuak ve to narsin ama lo po dam chuak pakhat an om ve thu ashil che chuan bihu room lama chuan kalin tha tumin abe zui ta chia maile atha man ma in nurse pakhat chuan ron mu man loin mitra la chuan in pek mai atum ozong lo nurse chu vona na mangin santanu le damdo ina na thok ten thei top chua an thlem chung po in kong ka pui lampan phei chutin atlan che zui ta dai mai le santanu po in han zui sate ma se mitra chu motor nen apan na tur lambi po shat silawin atlan chuak nal man to chumi nu chuan santanu chuan mitra chanchin chu chui zui le ngalin mi fing le rem shetak ani thute kolkata science research center a professor Nachel Chin ani thute chuti line le lama ero helpol te nen po a aruka changduna thurwal pui chin mi ani thute ba ka a chena in hluite chu a shet chuak theita vek maile mitra in hluya chuan lutin le khabu sang ba ka document poimo tak tele
research paper te chu alo chanem hle Santanu chuan file pakhat chu hongin akoma chuan project A ti alawin ziak wangbok phek te chu keu thuak in flight JL50 blueprint te chu mu in thlona bona nen in zomna engemo tak an nei ti chu shethiam wai in file chu alamak bok ti chuan mitra le project A chungchang chu sha chian le zwal tumin Kolkata Science Research Center lama chuan kalin Professor Ashwini chu amuta project A ti asoirik rual chuan Ashwini chuan hun kalto a thil thlen dan chu shilin BCE zani somnga pathum na lai vel khan Indian Emperor chuan ram chung mun sang achangin mithiam chungchuang tak te ho chu ko khomin le khaburo puile thilti thei tak pakwa lai siam chuakin supernatural art sang inti bodan te thlo dan te ba ka time travel thlen thei dan te thlengin chu le khabuwa chuan an ziak vek boknia ma se anuwa chuan chung le khabu ho chu mel ma hoin an ma ni be let nan an mang ve ang ti hlawin le hnuai an phum ta ni ti chuan kum tam tak aliam nu chuan time travel le khabuwa phek engemo za te chu researcher hoin hu chuak le in le khabuwa thil in ziak te chu adik rengem ti chian tumin aruk thei angbera research kalpui ngal ani boka project A ti in an wa zui bok ma se enge an thlen chin ti vel po chui le tur om to lem lawani ati Santanuan mitra chungchang azole chuan Ashwini chuan achungchang ka shewak lo ma se Dr. Da sanashia ang anin hnai dun chin viawalom ti na shil Ashwini thu soi bo zuin Santanu po Dr. Das muturin athok chuak le ta ahmalama do ta soiwang chuan chwa chalin project A paper te chu aphor khum ta sia mai du thlan tur dang nei ta hek lo le Dr. Das po chu in puang ve ta nge in mitra pa kha project A boipui tu te zinga mi ani a ma se eng ma an fin fia thei tak lo wang khan sarkar chuan an research boipui mek chu ti top sakin mitra chuan apa te ho research puitlin theilo chu puitlin ngei tumin a be zui ve ta ni nitam tak chun le zan po soilova atho fe nuwa ko chu she thein formula chu achok chuak theita a wansang borwa ka wormhole omna te po she theita ni tin chu wormhole kal tlang chuan time travel hi a thei tak bokani keipo mitra zui chin tu te jinga mi ve tho kania a plan zong te po ka shat pui vek mitra chuan thlona hijacka wormhole alua hundanga kal kha tumani chumi tur chuan parthoma jumbar helbol ho tulu tuna flight AO26 hijack tu te nen hian an changtlang tani keipo chuang ve tur kania ma se enge mothil kal swal pal a om don hlata shiat na ka nei na sat em wangin ka chuang ve ngam ta thlot lawani karin lok angein experiment chu akal swal tareng boka mitra kha chuan darkar somthum panga nu a ron thlo kia le tuma ma se chhut swalin kum somthum panga chung abo ta ni hi tin soya ma se Santanu chuan a oi theitlat lo chu vele Dr. Das chuan soizom le in tuna hian thlona bo meka passenger chuang te an him theinan helpo lalpa partho chu sarkarin chwa zalen atum me kasin mitra nen anin muwa an chang dun le ani vai phei chuan thilpoi tak a thleng nge yang le mase kan pani hian chu thil thleng tur chu kan dang theyang wormhole la lutila kumsang phazakwa somriat palia khan kan kir le anga ti chuan flight JL50 chu hijack ani na turata kan chan himang kan hlotlin vai chuan mi tu ma an thi angai lawanga miswal parthole a helpol din ABA te po hi an piang lo theyang tina soile oilo angreng viau ma se Santanu po chuan Dr. Da sathu soi chu pompui ve ta nge in wormhole omna lai vel shetu om chun bihu muturin damdo in lama ankal ngal Santanu chuan thil omzia soifia ngal zungin an thlem fe nuwa bihu chuan ka chuan ve don chawin ka shilang cheu ati zui man phurtel ve chu du lo vak ma se an thil ti tur chu thuruk top khok ani awangle bihu chuan thlona khal athiam thlap bok si wangin an rem ti ve ta sham
Santanu Chianpa Garanga Chuan Engkim Laura Manfil Sa Thlapin Wormhole Lutur Chuan An Thlok Chuak Chanta An Thlo Chuak Nu Thlengpo in Santanu Chuan An Thil Ti Tum Chu Ala Oi Chetelo Mase Wormhole Bul An Thlen Chuan An Thlo Na Chu Ronche Durdurin Control Thei Anita Hau Lau Maya Lau Thei Lawin Bi Hu Po Emergency Takin Atum Le Ta Chuk Chuk Mai An Chum Na Mun Borvel Chu Thlir Kwalin Danglam Na Enge Motak An Cheta Motor Model Hui To Zet Chu Ron Tlanin Chuan An Lau Dil Zuya Kolkata Khopui Chu An Thleng Thei Ta Heta Chia Hian Ani Santanu Chuan Kumsang Khazakwa Somriat Palikuma An Kirle To Tak Tak Ti Chu A Oi Pum Hlum Ve Chia Ani Engkim Mai Khopui Motor Mishing Le Hotel Vel Zong Zong Te Chu 90s Hun Lai Mi Ang Vek Kha Ani Zana Chuan Santanu Chu A Om Chin Na Nu Cham Ina Chuan Kalin Nu Cham Ina Anda Kum Chia Kumsang Khazakwa Somriat Palikuma An Kirle To Bok Nen Anu Le Pa At Sung Te Dik Tak Chan Chin Shat Chian Tuma Helai Muna Kal Ngat Hi Ani Bok Pona Achut Lai Chuan Nau Sen Pom Mi Pa Pahni Te Chu Ron Kalin Chu Nu Cham Ina Chuan An Ron Nu Chia Tamak Mai Santanu Chuan Anau Sen Lai Ani Ngei Ringin Atlan Lut Ve Ngal Nau Sen Loket Orachang Chuan Ama Ngei Ani Ti In Sha In Aril Ruan Na Le Atuk Lama Chuan Das Le Bi Hu Tenen Meeting Ne Hawin An Chet Lak Dan Tur An Rel Hau Chiam Dr. Das Chuan Flight JL50 Hijack Dan Tur Vel Rela An Meeting Hun Kha Vo In Tlai Chia Chia Hi Ani A Tlai Lama Khopui Pona Warehouse Pakhata Anin Mukhom Hlomang Tia Soi Nu Chuan Chumi Mun Lampana In Khal Chuak Zui Ngalin Anin Mukhom Na Tur Warehouse Pon Lama Chuan An Ngak Taran Mai Santanu Chuan Inaw Shin Thita Kha Imit Ngeyin Imuve MT In Dil Chu Takin Bi Hu Chu Azot Tapong Maya Angoi Deu Wang Wang Nuwa Naw Kanei Zo Khan Ni Khoshilovin Ka Om Ngala Ka Har Chwale Meu Chuan Kanu Le Ka Paten Thulung Chia Top Khok Kanaw Shin Thi Thu Chu Min Shilta Ani Ti In Bi Hu Chuan Achang Let Ve Sham Reilo Te Nuwa Mi Cha Le Partho Te Ho Po Chu Ron Thleng Ve Ta Nge Nge In Warehouse Lama Chuan Anin Zui Lut Ngal Chom Chom Dr. Das Le Santanu Te Chuan Valu Chil Ngalin Bi Hu Ero Motora Alau Chuthung Silaya Tinin Miswal Ho Chu Vo Zam Antum Chan Mase Miswal Ho Chuan Silaya Lau Kap Le Tin Anin Phek Ka Ta Chia Mai Le In Tam Hlei Deu Ma Se Anna Tho In Azir Deu Wange Moni Santanu Chuan Silai Ka Lau Thiam Em Maya Anzawai Deu Tho Chuan Ka Plum Vekin Dr. Das Po In Mitra Chu Alau Ti Hlum Be An mission Chu An Hlen Chwa Thei Ta Ka Wangin Santanu Chuan Project A paper ho omna briefcase chula in halatum Mase Dr. Das Chuan Silaya Tin Le Tin hal Remalau Tilau Bur Engkim Chu Dr. Das plan vek hilau ni in Project A original paper ho chu mu zui tur omlova anbo hlen tak vek awangin time travel wormhole omna po sha thei ani talau khani a Mase Dr. Das Eroin Alaula Beidon San Ve Reng Reng Lau Chunui In Thuzot Fia Tura Santanu Aron Kalle Khan Aril Ru In Tumdang Alau Nei Lok Sadiam To CBI Officer Kaltlanga Hun Kalta Akirle A Project A paper ho chu neya Dam Hlen Na Nei Thei Alau In Be Se Ani Dr. Das Vek Chuan Damdo Ina Changa Mi Cha Tlan Chuak Po Kha Ka Ina Aron Kalani Mase Kalau Puilau Chianga Sin Kakong Dal Thei Tu Ani Ti Ka Shat Chian Ema Wangin Kalau That Mak Mai Ala Ti Ta Deu Deu Zui Athuruk Zong Zong Apuan Zo Vek Nu Chuan In Kap Dun Zui Chiamin Dam Hlen Du Das Chu Achan Chezo Ka Changbukin Santanu Chuan Akap Hlum Ta Der Mai Le Lekha Phek Ho Po Chu A Haral Ngal Vek Mase Pona Chuan Nu Chuan Thok Lekha Ta An Pathum Chuan Ti Dang Lama Ron Om Thutin An Beng Chu Aron Kiu Ta Vak Vak Mai Le A Zia Chu Mitra Le A Hote Chu Flight JL50 An Hijack Ma A An Thi Tak Vek Si Wangin Kha Thlo Na Khan Hijack Atok Ta Reng Reng Lava Chuti Ani Chuan Santanu Das Le Bi Hu Te Po Hun Kal Toa An Kir Ta Hek Lau Boka
an pathum chuan hun kal lai me ka an kirle ta vek mai ni ma se hun masalama thil thleng danglam hlek chuan danglam na tam tak siam zuin Santanu po anupui nen flight AO26 sa an lo chuang dai flight AO26 emo flight JL50 po kha hijack an ni to lo shim bok achan chu miswal ho ber mai kha kumsang ha zakwa somriat palikuma khan tha an ni vek to wangani Santanu le achan pa chen garanga te po chu anin mil shar lo pelvel mai to Santanu po CBI officer ani to reng lo bok final scene na chuan Santanu chu awm chin na nu cham ina chuan apian chamlom turakalin naupang ho ne na anin fiam lai chuan Peter bihu churon kalin anin ko vong hetiang hi ani thei chan chu bihu naw shin kha athi reng lawa pasal nei lawa fa apom turte wantangina andem na o ka tur zong te chu ngai ngam lovin afashin naw sen piang hlim chu bihu pa khan nu cham ina da sakin thi angin anlolan tir lekani tin chu naw sen chu tu dang ni lovin Santanu nge hi anibok ti chuan flight JL50 chu hijack ani le taxi lo wang khan an chumfel nuwa bihu nu chuan thudik tak chu bihu shil zuin annu fa hian anin tong le theitani ti chuan Santanu pian champualin annu fa chuan fasha naw pangte ho chu thil pek pe in an khovel man masa anglo takin bihu le Santanu po he an khovel man me ka hi chuan an hlimin nuaman ti to hle ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video to thlenga minlo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule